tuk chuak nuam ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Ringtu nun pat 18 kan ngai thlo le do nanga Vawiin kan Thawppui tur chu Lalpa Hmangaih la Kawppui Hmangaih Rawh ti ani do na Vawiin kan nupa inneih anniversary pualin tukin chu thucha ka han bot sai ani chanchin tha zo na jek bung som pali chang som panga thu hilo ngai thla masa ila he kan Bible thu in nga na tur ani don ani nang nin mi Hmangaih chuan ka thupek te in zomang Lalpa na thu mal som ro se amen he thu hi lali suwa soyani a Hmangaih na kan ti hian noun ani a abstract noun mu theilo atak si soina ni a chu wangin thu ngota ka Hmangaih che ti hi chu a fia tok lova Hmangaih na dik tak chu thil ti in ain pung chuak thin ani Lalpa chu Lalpa Hmangaih che ka du thin ti ringot lovin Hmangaih tak la i Hmangaih dan tur po athupek zom la nun pui la ti takang che kan Hmangaih te thu hi chu zom po anuam thin ani kan hriat vek kha mani in lama kan ti pe lo tam tak hi kan Hmangaih te tan chuan kan ti pe zela amak lutukani kan ti theilo tur thleng hianin kan in huam fo nia mole siar sang som sari la ngai ma se kanuam nge yan nang ton nan zong ti la te tiang khanin Hmangaih te ta na in huam na thu tam tak hi hla thu kan mu thina Lalpa hi athupek zomin kan Hmangaih turani zai le lam ringotin Hmangaih na alang fia theilo maltlat na athupek o in Lalpa kan Hmangaih na tilangila chu kan rin na soije na ta na po at chaberani ti hi masaberin ka hantar lang du Efesi bunga chang somni panga hian kan Kawppui te Hmangaih tura thupek kan mu boka pasal te u in nupui te Hmangaih ro u Kristan ko ran ho Hmangaih an aya ma ni ain piang khan ti kan mu ani mun ranga Hmangaih na omzia rilfia na ka zonga tu man ka du thusam ang le ka beise angin an rilfia tok lova kathiam big chia boxi lova poi ka tikhop mai H Jackson Brown Jr. chuan heti hian a soya Hmangaih na chu mani aya tu emo limna ngai pui mo na hiani atia afi avak chung lo hei po hi thil ti deeds kan ti te action kan ti ang te hi lang lo phei se lang chuanin afia tok zo chung lovani ama ero chu Hmangaih na chu tu emota na omzia kan nei tir ma chuan thu mai ani kan Hmangaih te nuna Hmangaih na thu chawa om thin chu omzia kan vanei tir che hian Hmangaih na omzia afia thin ti na akok thei ome Michael W. Rigger chuan heti hian a soya Hmangaih na omzia ni chi lo Hmangaih na dikni na tiang hian a soya ni Hmangaih na dik chuan adai reya dam chunga dai ati Hmangaih na dik chu athutia ma arin oma anghet chat maya ain nga na tlaka Hmangaih tan angai tha thlaka aha dam thlak le ani ti ta hian Hmangaih na dik chung changa chuan afi ngal viau mai mitam tak chuan Hmangaih na hi feelinga in ngatin an ngaya an bial nu le bial patin an taksa an hlan phal chawin min Hmangaih ti an proof theya anin ngai thina he hi in bum na mai ani mi Ringti sa in it na mga in bum chua na mai ani Mother Teresa khan midang Hmangaih tur hian sumle pa ya ngai lova approve na dang po angai chuang lo in pek na le ma ni in phat na te tor na te in huwa mangai thung lo ti chutiang chuan nupa chu in Hmangaih turani nula pakhat hianin sipai officer angai sang le maya sipai officer no puini te chak em thina
tum khat chu arin lo le abe se lo deuh main ane phak rual lo sipai officer mel thalu tuk lo hi pasala ane ta hlau mai ani nima sela a hmangaih em po ni lo ani na wanga ait em mai pasala han nei ta ka chuanin a pasal mel chu a hmuning fo maya a hmu du ber chu a pasalin sipai uniform fam kema a in thuam lai chi ani an tiani tukina hian i Kawppui chu hmangaih tak la adin hmuna wange mo a enga mo wang ni lovin i pasal inupui chu hmangaih tak ang che sum it wangin Kawppui nei lo la a hna wangin i hmangaih lo pui Kawppui nei su nom sak du wangin Kawppui nei lo la siam that chop ngai Kawppui a thlang hau su ang che i hmangaih tak chau pom la khovel material thil thak lel wangin i du lo trang belin in ti hri om su la ma ni in rem hau su ang che tu lai khovela mitam takin an hmangaih chop in huamin an ma ni du zong an fashion le an in cheina tur tlere umamo phuruk in be se na wangin hmangaih chop tur pasal nupui an thlang thina tiang chuan nom sak thak lel na wangin hmangaih lo pui pasala nupuya kan in nei thina chu chuan midang laka rin om lo na chan sa siama chu chuanin midang tan leilon nu pakara ado thina chu chuan chung ko ke asiam fo thina ni kan nu hian na du ber missionary na ban sanin min neya kalom ve khop mai chuwang chuan ama hmangaih hi ka ba ani adu berle a hmangaih ber lalpa hi ka hmangaih puya hei ba ka hlim om hi khovela om to chuang hian ka hrelo Kawppui te hmangaih hi a blibi kala a theology kala a thlarawa a pathian ramzia em ani Hebrai bungso pathum changli a chuan heti hian kan hmu a mi zong zinga inneih hi choi moin om sela khumpo ti bol hlo lovin om ro se in ngai tele uire te chu pathianin angai tu don sia ti kan hmu a helaya ngai tu don sia ti hi atong bullama chuan khrinei ti ani a saptongin will judge ti in an letlinga Rawh alarel sak don sia ti na akok theizok ma ome lalpa na langai tu don sia ti ai ma in lalpan Rawh achunga alarel sak don sia ti na akok zok ani tunlai khovela hian bang pali in chung pakhat in trom nuaya cheng ho zinga harsat na tam taka thlenga cheng ho hlei theilavin chung ko tam tak an ke dara an kara pui selo fa te nan tuara hoina lam tur zok theilavin an baivaya an ril ruwa phira in rin om lo san na hianin chung kwa avoke thina atur tu chu chung kwa le society kan ni zela kan society adam lo na po hi chu abul ani fo thina ni pathian thu chuan inneih na hi choi moi tla kani ati a khumpo ti bol hlo lovin om sela ati ani hemi zom mai hi kan tan kan fil final e ro rel na nia kan khoi sin na tur alo ni tlatani chu lalpa chu hmangaih la athupek zomin nem ngetla ama chu i hmangaih ti lantir na turin atan thil ti la athu oi la i Kawppui hmangaih ro chu Bible zirtir na Christian teaching dik takani e Ringtu nun chu adik turani a Ringtu chuan pathian a hmangaih turani a pathian hmangaih tu chuan a Kawppui po a hmangaih turani pathian hmangaih te tukina hian kan ni a min hmangaih masatu pathian kan hmangaih turani a chutiang bakin pathian laka kan rin om na len chuk turin kan Kawppui te laka po kan rin om tel angayani lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang u lalpa tukina hian zoram natna chung koke nu pakara in rin om lo san na in ngai zong te kara har sat na
sutkin na tur thu poi mo tak mai kan ngai thla ho le ta ani khongai takin ngai thla tu te zong nuna hian nangin thu seila an benga ronga nangin min thun sakla he ram alo dama pathian ram alo lan fia iram chu he ram ma hian he zo ram nge e zon chu aram kan te hian athara alo thlen thar le theina turin khongai takin ithu cha hi angai thatu te a thlen phak na china nangin malso mangche Isu Krista mengin kan dile amen.